LPS Friday Show thlirtu te chibai vek ula JC Mawitea ka ni a, zaninah hian inleng duhawm tak mai hei kan hmuh ang hian kan han nei leh a ni a, anni hi rider kan tih ang chi kha an ni a, Mizo tawng tak chuanin bike khalh thiam bik ti teh ang kan ti deuh kher teh ang an ni a, anni hi enge Aizawl khawchhung tih vel khawpui khawchhung vela tlan chak deuh deuh ang kha an ni lem lo va, profe taka khalh thiam tak mai kha an ni tih kha kan sawi duh hrim hrim a, zaninah hian anni ho nen hianin kan rawn ti ti dawn a ni a, thil bengvar thlak tak tak te pawh kan rawn ti ti chhuak turah khan ngaitaila thlirtute a bul atanga tawp thlenga min lo thlir sak turin kan sawm cheu a, kar tawp hun nuam tak hmang theuh turin duhsakna sang ber kan hlan a che u. Introduction kha keiman kan nei mai anga Sir RS atang hian upa saka an tih thin kha upa kan upa te pawhin ani hi B Lalruatsanga a ni a, Salem veng a awm a ni, Salem veng chiliak a nih chu. Tichuanin a dawt leh ah sawnin kan hmuh ang hianin nula chhe lo em em mai a awm a, ani hi Mary G Fanai a ni a, Durtlang a awm an ni. Ani hi A nu te pawh kan hre awm e. A movie lamah phei chuan director, movie hrang hrang a lo direct tawh a tin anchor pawh a ni bawk a. Ani hi chu super talented a ni a, nu hi Melody G Fanai a ni tih kha kan sawi tel sak duh a. Tichuan a tawp berah sawnin umm kan sawi ve leng a, Pu William Lalmalsawma a ni a, tuikhuah tlang a ni tih kha kan sawi leh duh bawk a, an zaninah hianin anni nen hian kan sawi tawh ang khan hun kan rawn hmang ho dawn a ni. A hmasa berin aw i Pu RS atang hian Pu Pu kha kan ti mek chunga nupui te in lo nei tawh avangin aw i Pu RS nangmah atangin tan ta ila hei bike lampanga titi tur kan nih avangin i bike hrim hrima hei engtik atanga rawn tui ngei nih i Enge intlan siak kan tih ang chi tiang te pawh lo ni ta se, eng rilru pu a rawn tui chho ngei ni tih kha kan hriat danin 2004 vel khanin enge trophy te pawh kha i lo dawng daih tawh niin ka hria a, khang vel kha i tui chhoh dan a kha kan va hre chak em. Tui chhoh dan tih ah chuan nia a sawi tur a kawng a thui khawp mai a, naupan lai te i ni ta pa Ka pa in tikhan RX 100 a nei a, lo pan tet lai a hma ah tanky ah min thut tir a tikhan steering a handle bar tikhan min vawn tir a, ka tiang atanga tui chho tawh kha kan nia, ka pa hi min tuipui em em a, chuan ama zara khalh thiam chho pawh ka ni nghe nghe ta. Ani maw ka zawh ka zawh thut duh che chu i tleirawl lai vel i pa in a enge khalh A le phal hma ang chi vel te pawh awm ka ring a, tiang chi vel khan han khalh ruk tiang chi pa te hriat lo a, va khalh ruk zawk tiang chi vel te kha i nei phah em? Ka pa hian min tuipui khawp mai a, hei a ruk a va khalh ang chi kha chu ka nei lem lo, chu tet lai khanin tanky ah tikhan ka thu a, min zirtir a, accelerator tikhanin kan min ven min ven tir a, chuan ka inrah khalh theih Ek ek khan keimahin ka ti ve thei mai. RX RX 100 bik a chu aw. Chuan ani leh nangma hming chawi i neih hmasak ber bike eng nge? Karizma Karizma lo chhuah khan aw. Aw. Chunglai chuan Vanlal piang a lar lai vel. Aw ni e. Karizma bike te ti vel hun lai khan nia. Enge ka kha 2000 leh 6 vel ania nge aniang ka ring. Tunah hian ka la nei ka bike chu maw. Keimah puala ka lei ve kha ka la kawl reng ta. Hralh i phal lem lo a. Hralh phal lo. Bike i ngaina. Ka bike keimah pual liau liau a ka hming a awm ka lei hmasak ve ber a ni. A ni chu. Kan inzawt chho tho ang a aw. Duh tawk phawt teng Mary nula bik hi zawt ve leh ta ila. Bike i tui dan kan hre chak a. Hei Sara Resa te khalh te pawh hi lo en ve thin ka ring a. Tin Engtinge tu nge inspire che tih ang chi te pawh khan ni ta se. Hmeichhia hian hei rider hi an tam lo a ni. Chuvang chuanin engtin nge i rawn tui chhuah tih te kha kan hre chak a. Tin i bike nei hmasak ber atang khan aw. Ka tui chatna tak hi chu i ka thian kawm te hi ka u che hi mipa a nia. Mipa vek hi ka kawm a games ah kan khelh games ah kan khelh nasa vel vang hian a takah hian ka khalh ve chak a. Chuan kum 13 ka nih khan A pa hian FZ version one hi nei thin a, chumi a hnathawh lai hian chahbi ka la a, games a kan tih ang khan gear shift kha ka ti vel a, khami ka tih thin atang khan ka tui chho tan. Aw, kum eng zat ah maw ti chu? 13. A rei tawh hle mai tiraw? Rah pawh ka la in rah leh lo. I nu te i pa te pawh anianga kan lo hriat danin enge. An tuipui lutuk lamah che hianin a pa til mai ange tih te ang chi te kha kan lo hria tak tak a ni ang. Umm tih hi chu an tam ve ve. Hei social media angah pawh hian khatiang anga hei rawn an khum ang tawp te lang a inchhuah ang te kha a awm tho. Mahse ka fa lo. Ka nu lutuk a ni. A hun leh hmun a zir a ni mai. Tha lutuk kha kha maw in adjust thiam kha a ni mai tawh. Aw engpawh ni se Sir William-a inzawt ve leh la ka zawt tawn deuh sek dawn chu nia i tui tan chhoh dan kan hre chak a chuan i bike neih hmasak kan hre chak bawk. Keipawh hei uar a sawi deuh tho khan ka pa hian ka pa te ti mai ang ka papuia nen hian kei chu ka pa leh ka papuia hian ka naupang lai hian min la lawr nasa em em ta a. Rajdoot leh RX tho khan nei thin a, amah ang tho khan eng nge a hma min chuan tir a ti khan handle bar te kha min vawn tir thin a khan atang khan ka tui ve tan niin ka hria. Chuan a hnu khan ka pa hian select tu hi nei a, ka khalh ka khalh ve tawp a, tah khan kum sawm vel ka niin ka hria, ka inrah kalh phak lo a tah pawh chuan chuan kum 11 vel kan ni atang khan Gate ah hian ri miah loin ka nawr chhuak a, kawng chhuk thleng ka nawr a tikhan keimah in ka khalh thin. Chu atang chuan ka tui chho tan, ka thiam tan ni tawh viau ang tiraw? Rei ve deuh hlek tawh aw. A nih maw, i sul hnu kan hre chak a ti teh ang, i lo i tui atangin eng trophy te nge i lo lak ve tawh tih ang chi te pawh kha thai tih chin ang khan ni ta se aw. E aw, a trophy zawng khan Pathian zarah Leh hei ka team te ka ut kan ute zarah hian ka la ve nual tawh a, ka tlan tan hmasak ber kha 2013 niin ka hria, motocross race hi ni nghe nghe a, tah chuan hei URS nen hian bike kan inṭawm a, ni kha expert a khalh a, kei novice ah ka khalh a, tah khan ka la ka lak hmasak ber chu nia ka first race a nih chu, chuan khami kum khan pahnihna ve ve. Ka la a, aw pahnihna ka ni chu. Chuan a bak chu Sakira te khan kan tlan chho a tikhan pakhatna te, pahnihna te, pathumna te kan la ve nual. Chuan expert ah pawh chutiang bawkin. Aw a nih chu. Mary kan zawh kan lawk anga nakinah ka zawt dawn tho a, Sarah Resa bik hi I la hnem tawh hian ka hria, awm deuh dul tawhin kan lo hria. I a vaiin ka zawt lo ang che nga, i ngaihhlut zualpui ti daih teh ang. Eng kha nge i lo trophy lo lak tawh khanin Mizoram tan te pawh lo ni se, hmun danga in zu tlan tawhna ang chi ah te pawh khan ni ta se, min han sawi sak thuak thuak teh. Ka lak hmasak ber hi kan sawi lang ve hrim hrim a, a rei tawh 2004 ah khanin China min zawh a rukin bike te la chhuak ṭhen tih kha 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 chu ka i ka pa ten min phal sak avang hianin ka khalh ṭan tir ṭang hian ka ruk a ral a han chhuah em em pa te ta a han chhuah pui ang kha chu ka nei lem lo mahse 2004 ah khanin drag race chumi tuirial airfield ah khuan a ngil a tlan tawp ang kha Karisma CBZ hun lai vel kha ni chu khanin chhungte hriat loh hi chuan ka zut tel ru ve a chu chu Chung lai chuan association tih vel pawh ila ding lo ta, helai mimal thian ho in an siam en ta race kha. Chuan a tui ho khan khawm thla inrinni ni nghe nghe in ka hria. Tah khanin chhungte hriat loin ka zut tel a. Chuan ka ka bike category kha tumah til an awm lo a, chuan ka thianpa bike ka hawh chawp a, CBZ 150 condition pawh ka hre lo, ka hawh chawp tawp a, a tel hrim hrim ka duh vang khan ka tel a, Pathian khawngaihna a zarah pakhatna kha ni hlauh mai a, chuan a ruk ka ral kha awm thei ta lo a, i lawmman te kha an sim a tikhanin news ah te khan an lo puang a, an lo hre ta vek a kha kha a hmasa ber a intihsiakna anga ka dawn hmasak ber chu nia, chuan 2009 ah khan November thla ah RRTC Yamaha Ride Tech Challenge, Yamaha dealer heta Aizawl an awm tan tirh khanin Yamaha company in competition an lo siam a, Yamaha company bik a Roon 5 lo chhuah tirh khan maw kha khan expert class ah khan pakhatna ka ni ta. Chuan chu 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 hmasa pawl ho anih chu. Chuan 2009 vek khanin December thla ah hemi Motorsport Association Mizoram Motorsport Association hi lo piang chho ta tah khanin Expert ah tikhan pakhatna te kan ni chho ve leh zel Pathian zarah chuan Mimsa an lo pian chho hnu khatia Yamaha ina race an lo introduce a Mizoram ah khatiang an lo tui chho a kan kan lo hmelhriat chho a. National event ah tlanna te awm tih kha kan lo hre chho ta. Chuanin Mimsa te leh tilai Yamaha dealer te Pu Robert-a te Pu Raymond-a te duhsakna khanin kal tur khan min buaipui ta 2010 ah. June thla tan tur a ni ta first round kha. A hau tak khawp mai a kha lai khan racing suit ka ti laia tuiriala kan tlan ang knee guard kan fuh a full face kan khum a glove jacket a tiang kha a lo theih si lo a. Tunlaia hei tunlai chuanin ih mimsa race ah chuanin halo an awm tawh mang lo riding gear kimchang racing suit boot glove engkim maw khang kha a lo ngai sia national event tlan tur khan chuan ih a hau tak lutuk a kar kal thei ta lo a chuan second round kan intuak chho leh a sponsorship te min zawnpui a July thla khanin second round ka zu kal thei ta Pathian zarah chuan kan rin lo deuh mai khanin a vawi khat nan Mizoram atanga kal hmasa vawi khatna angah khanin lawmman ka zul hlauh mai a pa pahnihna mawi ka nih kha le ni tain ka hria pahnihna chuan khami khami kum 2010 kum season kha chuan a bak zawng chu chu min duhsak tu te sponsorship ti kha min engtin tin mawni khanin An tawngtai a Pathian khawngaihna zarah khan a hau tak ter a thlawhna hlir kha kan kal leh nghal a. Ih ka kal tluan ve thei thak a chuanin ih ka kal ka kal round hrim hrim ah khanin trophy hawn lo khan ka awm lo chho ta char char ta a 2010 kumah chuan chuan ami kan telna ah khanin ih a season ah khanin overall ah khanin championship ah pahnihna kan ni nghe nghe a. Kha kha a khami kum lai kan that vang lai khami kum kha a hlu ka ri kan lar chho vang lai ve ni chu Pathian khawngaihna a zat in Pathian malsawmna kan dawnga tian association leh helaia dealer te min duhsak na zawng zawng nen maw chuan a nia sawi dawn chu sawi tur a tam khawp mai a bak kha kha circuit circuit race bik tuna road racing kan tih ho circuit race kan tul tan na a ni ta tikhan a bak kha chu A ti lai Mizoram level a kan tlan leh kha ni chho ta. Mizoram bikah hian expert class ah right championship point association ina an siam atang khan expert champion hi a zawn in kum li Pathian khawngaihna a zar khan ni ve bawk a. Aw kum li zawn in ka tlan chhung khan chu chu a ni chho ve leh a, a hlu ve ang reng championship point a kum li zawn a ni ve thei. Hei tunah te pawh Rossi te, Marc Marquez te kan tia MotoGP kan ngaihsan em em hian te pawh a zawnin kumkua khawvel ah an nia ti khan ropui lutuk tiang ang deuh khan helai chu ka lo ngai hlu ve a nih chu Mizoram level pawh ni se maw tiang kha nia ka ho kha ka ngai hlu khawp mai a chumi piah lamah chuanin Tunlai kan tuina ti mai ang, hei motocross, off road, a ke bul nena kawng chhiat tlan chi angah hian ti hian kan han tui chho leh a. 2016 ah khanin Super Cross National Event hi Nagaland ah khian a vawi khatna notice an huaihawt a, tah chuan ka han tel ve a, Duke 200 kan siam chawp hi ka han hmang a, chu phei chu. A lo turu vak lo a, kan thlawk a tihian kan siam chuan a wheel rim te kha a sawi dar vek mai a, a spoke te chat vek a chuan kan thianpa bike ka hman sak a, expert category ah khanin national kha mi englo biak chuan pangana thleng an siam ta, chuan pangana kha ni ve chiah chiah trophy chu chu super cross bik ah chuanin an hre tam lo ang tunah tunlai hianin super cross ah hianin National event ah chuan chu a han lak ve chun ni chu. Chim chin a sang hle mai tawh national daih leh nghal maw. A bak chu motocross event hi a ni leh deuh mai a. National event leh angah chuanin rally rally hi rally off road motocross te nen a inang lo leh deuh hlek a sprint rally an tia. Entirnan feh kawng angah khanin kan start a finish point awm tawp a khangah khanin khatiang ang khan ta time attack in an tlan ta hun hmang tlem tlem tah khan kumin kum tir khan ka zut tel ve leh bawk a Khawi lai hmunah nge? Guwahati ah PRP Valley an tia hmun takah kha chu Guwahati khaw pawnah daih khaw chu an ta chuan Pathian khawngaihna a zarah khan mi Expert Group B Stock Class kan tia Hero Xpulse kan hmang a, pakhatna ka nuzi ve ka zu ni ve leh hlauh a hei. Circuit race te motocross te A hau tak pawh a kei kan tlan tam tawh lo a, motocross hi chu kan la ti reng zawk a, circuit phei chu ka tlan tawh lo ta. Rally hi senior lam thleng pawh a la ti ve thei zel hi la ni ve a, an zut ti ve leh hram hram a tihian Pathian hmuhna zarah pakhatna te an zut ti ve leh a, chu chu chung ho chu a ni deuh mai, a chip chiar a sawi tur chuanin. Ni e tiraw, tawmhriat Kha in lo ngah nasa tawh sia. Showcase a trophy ho en a ngai a. A nih chu a nih chu. Aw duh tawk ve leh taila. Mary bik hi kan zawh leh daih duh che chu kumin khan Kolasib lamah khanin Monsoon Challenge a Mawi Hero te khan an buatsaih tih kan lo hria. Tah khanin i rawn lang hlawl mai a titiang hmeichhia an awm ngai lo teh reng nei mipa kara lehnghal khanin kha um pha lo che pawh khan awm tho ta. Khang te kha nia mit kha la bik a mi te pawn an hlut em em che a ni tih kha kan lo hriat dan hi kan lo hmuh dan a ni bawk ta a. Kha kha eng rilru pua rawn tel nge i nih tih te, i tuma hi eng ang dream nge i lo neih ve tih te pawh kha kan va hre chak em. Hemi motocross tlan hi ka hriatna hmasa ber chu Thenzawl-a an buatsaih kha nia. Chuan khami hnuah khan Tuirial-ah khuan 2023 kha ni tain ka hria. A mawi hero buatsaih tho hi. Chutah chuan i ka thianpa hian min enpui ve a. Chumi an tlan vek chuan hei a game kha tough ka ti bawk sia, anmahni ho a an fit bawk sia, an tum ruhna hrim hrim kha tih ve chhin kha ka chak a. Chuan ka thiante bike hian ka practice ve tawp thin hi chu keimah pawh khan ka la nei chuang lo. Chuan An practice na ka kal a, kan practice kan practice ve kha. Hei URS a te, URS a team telna BVP, Amui Hero Racing Team te nen hian kan inhmelhriat chho a, anmahni hian hei min fuih nasa bawk a, hmeichhia pawh hian in ti ve thei tih in fuih nasa chumi atang chuan hei tel chhoh ve te ka tum a, chutiang tur chuan kan practice chho. A nih chu. I rawn thleng sang ngei tura ngai ta ila. A ni maw? A hma khan V3 te kha i nei thin khan ka hria. Khalh deuh thin khan ka hria. Ngati nge tuna Xpulse lama te i rawn khami kha tha deuh te awm em i rawn inthlak daih dan a kha. V4 zawk kha ka nei thin a maw? V4 zawk sorry aw. Circuit race lampang hi hei a nawlpui chuan kan lo hre hnem zawk ta. Circuit race ah te lo hmang nasa bakah hmeichhia hian an inhmeh thei hi ka tia. Chuan kan nei ve a, mahse kan luh hei kan luh chilh ve deuh takah chuan motocross lampang kha ka tui zawk ta tlat a, hei ka lo tih ve chak nen chuan ih Amawi Hero ah khan hei ka nu nen kan leng lut ve tawp a ni. Chuan e tih dan te awm angem engtin nge chuti khati kan te kan chu sawipui a, chuan Amawi Hero neitu Sarchhana khan e Chutianga i tui phawt a nih chuan kan in support chho dawn nia a tia. Ai amah erawh chu ka V4 zawk kha hralh ngei ngei kha a ngai a, bike dang la tur khan hei a lakna mai tur dang kha neih rih loh vang khan chuan ka V4 hralhna tur te pawh chuan anmahni min buaipui sak vek a, chuan Xpulse kha kan kal ni la laiin min lak chhuah tir nghal a, chutiang atang chuan. A nih chu a nih chu. A ngaihnawm hle mai. Sang tak i rawn thlen kha ka beisei a, tin hmeichhia hian an tlem khawp mai a, nakinah te pawh kan sar dang te pawh zawh cheu ka duh a, tlem chhan hi hei hmeichhia hi engkimah hian a inrawlh chikim ve teh reng nen hianin bike bikah hian nga ti nge tih hi zawhna te pawh awm thei tak niin ka hria. Enga pawh chu nise kha kha chu lo dah tha leh ta ila kan thui leh lutuk dawin ka hria. Sir William-a bik kha kan zawh leh duh che chu i tawn hriat atangin ti daih teh ang. Hei rider a tha ni turin ti teh ang. Hei khawchhung rider chu ka sawi miah lo, rider pawh ni pha lo kha kha chu enge nangmahni line bikah hianin fitness hi a ngai nasa dawnin ka hria. Hei bike va khalh ringawt kha ni lo a, hei an weight te pawh a tla nasa thinin ka lo hria. Hengah hian engtia inpuahchah nge in inpuahchah thin dan ang chi te tin a naupang zawk te tan pawh ni se tawngpawng basa ngam ringawt kha ni dawn loh avangin enge advice tha a i hriat a tui mi te tan pawh ni se tih ang te pawh kha sawi zau zel teh ang ni light deuhin awm ang u. Fitness hi chu pawimawh ber a tih Kei phei chu a ngai pawimawh lutuk chi ka ni thin a ti ti mai ang. Circuit kan tlan lai kha chuan i a pawimawh dan kha nep te kha ti chuang miah lo a mahse motocross bik ah phei chuan fitness tel lo hi chuan a tlan chak theih miah lo a. Eng anga thiam pawh ni mah ila fitness nei deuh chuan engtin nge kan ti ang. A handle bar kha kan vun nghet theih loh chuan kan tlu a ni mai a maw? Tlan chak a ngai bawk sia, intlan siak kan ni bawk sia. Chuvang chuan fitness tel lo hi chuan a tlan chak theih loh tak batin i ruih theih thil a bikin zu leh eng nge ni hei tunlai ah hian damdawi tih te hi an tam a, tin cigarette te inhngei nghei te a tih tlem te ngai a. Kei phei chu expert ah ka champion duh tawh lutuk kha i kum engti kum nge mi phei kha chu personal trainer te ka la ka la tawp chuti khawp chuan ka tang thei lutuk a hei hi a champion zing bawk sia smoke kha ka chak tawh lutuk a chuan fitness ah ka tang a Pathian zarah kha mi kum kha ni nghe nghe in ka hria engti ti maw min hlahkhem ve deuh a ka leh pel ve hlauh a ka champion ve hlauh chuti khawp chuan ka tang thin mimal ang zawng chuan maw. A nih chu fitness a kha a pawimawh dawn lutuk khan ka hria. Engpawh chu ni se aw, kan inzawt chho zel anga i Sir RS a bik hi kan zawh leh duh che chu 24 kha i rawn sawi thlen avang khanin i Sir William a te pawhin min rawn sawi belh sak thei chuan a pawi pawh ka ti chuang lo a, ka zawh daih duh che chu 24 in tui chhoh vang lai khanin hei i Ngaih nepna ti mai teh ang, ngaihsan lohna kha thil kha tam ve in kan ring a, in bul tan chhohna vel ang chiah te, eng harsatna te nge in lo pal tlang ve khang hun lai te khan tunah te chuan hei kan in support tawh a, i a tui mi tan phei chuan kawng hi kaw tawh em em ta a ni. Khami hun lai khanin ti teh ang i all this tihna ni miah lovin i khatah khan enge in tui chhoh dan vela kha enge harsatna in lo tawh chhoh vela kha kan va hre chak em. Nge 24 chho vel kha chuan a harsat ang zawngah chuanin harsa lutuk kha chu ni lo ti mai ang maw a chhan chu khawpuiah khan in lir thei la tlem a chuan mihring kan la phun chiar lutuk lo bawk a street racing kha englo khang hun lai kha chuanin eng a ni sa film kan en a eng eng emaw vel atanga kan hriat kha street racing bak a ni lo ta street racing kha atanga bul tan chho vek kha kan ni hlawm a chuan mahse la lir thei tlem a hei traffic pawh hian la awm mang lo a ni tikhan school bang te kha kan tlan haw fuh fuh mai a chuan ih amaherawhchu khatiang khami karah khanin ih sawisel eng nge ni. Min sawisel tawk, hnawk min ti lutuk tawk kha an tam ve tho ta a ni. Chuan khami ni vang khan eng nge ni tuirial velah khan race te awl kan ai sela tih te khami khami vela lo ir chhuak kha a ni ta a, 24 ah khan ti khan hei thaza zualpui hrik thlak nan tin ih khami race an organise hma khan tuirial ah khuan khatiang khan bike intlansiak tur khan an chhuk thla hul hul zel ta a. I a him lo lutuk a ni, tuirial ngil ringawt a tia ngil a intlansiak ringawt pawh kha a a hlawmzia chu ten hemi a kawngpui khat khan lehlam atang an tlan a lehlam atang an lo tlan bawk a ngil sia khuan insu a thi tawk hun tam lutuk ta a ni. Chuan khatiang a nih avang khan khatiang official eng a ni competition kha te kha siam ila tih vel te khan sawi atang a lo chhuak an ta. Chuan chumi hnuah chuan kha 2009 chhoah te pawh tikhan official race a lawm chho a. Street racing kha a zia chho tan viau khan ka hria keimah atang chuan keimahni pawn achievement kan neih tawh khan helai lo tlan kha kan zak a ni. Entirah miin min lo hmu ta se saw pa saw mahni a lawm han la pak a ni ten tlai sik leh tih bei bei ang zawng kha kha khan mahni ah khan a awm ve a ni. Hetilai ih officially organized event vela kan tel tawh si kha chuanin Tiang kha tih chi ah kan ngai tawh lo tawp ta. Chu chu khami 24 5 6 chhoh vel kha chu a hun lai a tlan thin chuan an hre vek ang. I in um fua fua khawi hmunah mah tlanna tur hmun kha awm lo ta. Helai khaw chhung thawl lai vela tlan kha ni deuh mai a. Mahse kha hun lai pawh khan khi chaltlang chho khi zan tin kawipuiah khian bike 30 rual vel hi chu kan inhawrh khawm ziah a. Khang lai kha chuan chu traffic duty tunlai mobile patrolling tih vel te ila kan la strict vak lo a, tiang kan ding khawm a, tu tlang chho ah te kan ding khawm a, mahse ih a bul hnai a in ho kha chuan hnawk min ti, ih kan zu in rek a kawngpui ngil vel ah khan zu khan beng chhing a zan reh a, lung te an lo vawng a, tun hnua ngaihtuah let leh chuan a hun lai te kha chu ni ve ni mai a, a zah thlak a, a inthla hrun awm lo khawp a ngaihtuah let khi chuan aw lo a thlak hi ka ti amaherawhchu nia khawvel ina. Tianga tleirawl bike lawm mai a ken tel hi ni ve deuh pakhat a maw heng hi chu. Ram dangah pawh hianin hei pui thilai chuanin kan bike hi a la te nau zawk ta sap ramah phei chuan super bike nen highway a tlan fuah fuah hi an la awm ve reng khawp tur thleng in hei khawvel changkanna ken tel ve deuh chu ni pakhat ang amaherawh chu ih kan ram angah chuanin kan la in check them thum vek a inkhap daih hi chu a har a harsat ka ring lo. Ani leh khata i sawi dan hmang khan i support zawk A ni mai lo maw street racing a kha. Street racing chu kan support lo zia zia chu tunah pawh ho te te race a zo a tihianin ho te te ti mai ila eng emaw interview i tawi te te ang chi kan nei pawn kan sawi ziah thin chu street racing kan tih hianin mi tan hnawksak kan nih zia hi chu chu hmun lai pawn Nuam kan ti lutuk tho. Mahse bengchheng hnawk kan nih min lo vawm a, saira kherh nen ten thenah min lo chang a tiang vel kha nia. I tun hnuah phei chuanin a hlawm a hnawk sak chu sawi loh, a hlawm a him lo lutuk a. I midang mahni accident chu sawi loh. Khang hun lai chu keimahni leh keimahni kan accident a, lirthei dang tawh vak tur a awm lo, kan tlu a, kan inhliam a ni mai a. Tunlai phei chuan midang tihpalh tur an tam tawh lutuk a. Fimkhur hi ngai lutuk a, an va su a, keimahni thiam loin midang nunna te an chan a, tiang zawng zawng kha tun hnaiah khaw chhungah pawh kha mahni lawkah pawh a thleng a kha tiang vel kha kan hre vekin ka ring a. Ih kan au hla thin chu mipa dik tak i nih chuan intlansiakna a hmunah lo kal rawh kan intlansiak dawn nia kan ti thin. Khaw chhungah a ni lo, helai khaw pawnah a ni lo. Kha kha street racing kan support lo zia hi keini i riders ho chuanin kan au hla thin a ni. A ni maw? Tah khan ka lo zawh belh lawk ang che nga mi street racing ti thin ho a kha ti teh ang. Khang ho khan rawn challenge dawn ta cheu sela hun a hmun a awm tihna a mi? Awm teh reng mai. Tihian association Mizoram Motorsport Association a ding a, chuanin Tah khan registration a tih theih a, a ngam apiang chu kan tel mai. Mary te pawh an ngam an lo tel mai a. Tikhanin mahni lawkah Brigade Field ah mium sarei saw awm pawn a hnungah a khai uai te pawh tlan duai duai an awm kha. Tiang deuh kha ania. An neu loh zia kha lang tlat An neu loh zia kha lang. Chuvang chuanin kan tlan ve duh, kan tlan chak chak i thiante kan smoke chak anih chuan a hmunah lo kal se him takin Riding gear kim chang nen dan hnuaiah te khan chuta karah lawmman a la awm zui, prize money a la awm zui. Street ah a awm lo, street ah chuan mi tihpalh emaw mahni tluk nat a bike chhe siam, nu leh pa te hau hlau, mi tihpalh phei chuan jail bang zu kha ni leh mai a, ka tiang kha emaw i hlawh chu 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 an hlawh ber chu mawl a ni mai. A va mawl e tih chiah kha tunlai chuan hlawh tawh a. Ka kan hun lai pawn a va mawl e tih kha kan hlawh tho. Chuvang chuanin hei an tuia an tlan dawn chuan hei riding gear te pawh an changkang tawh tunlai phei chuanin kha hun laia ih racing competition a kan telna tura riding gear ho harsa deuha kan kan neih ve tawk tawk ang kha tunlai chuanin ih eng nge ni official race a tel lem lo pawn khawpawn ride dawn pawn an ha vek tawh. Safety an ngai pawimawh tawh thalai te an changkang tawh a chuvang chuan khatianga Chang i mahni himna engna tur an hriat rual rual khanin competition elo tel chang te hria se chuan a lawmman te awm a tikhan chungte hriatpuina ten tikhan lo tel se i hming thatna zawng zawng nen tikhanin an talent show na chance kha ni zel ta. Chuvang chuan street racing ah kha chuanin hlawkna a awm lo a ni. A tha khawp mai. Ni tawh hei an sawi ang deuh hian i heng ho hi mak ve deuh chu an sawi fiamthu an sawi thin chu i veng sir deuh atang hian rawn tlan vak a, veng tawp an va thleng a, an va zung a, an rawn tlan let leh vak a tih thin te pawh kha a awm thin a. A changkan loh zia kha chu nia i Pu RS a rawn sawi ang pawh khanin I a cho kan awm kha chuanin in register na awm vek a chuvang chuanin a mualah ngei khanin engtik lai pawhin in cho a nih kha chuanin an awm reng a ni tih kha khawchhung vela tlan chak lai kha Pu Pu William-a Sir William-a ka zawt ve leh duh che a kha mahni te pawhin a hming hnep chuan sawi lo ta ila i khawchhungah te pawh thihna hial te thleng a ni khang te kha fimkhur loh zar mi fimkhur loh zar hi zawh theih lutuk a ni kan fimkhur hi ngai tawh a ni. Eng angin nge i lo hmuh ve? Engtia fimkhur chi nge? E hetah street lama tlan ho ho thin te tan te pawh khan lo hre ve se tih ang chi nangmahni in lo tawn hriat atang pawh ni se khatiang ang chi share duh i neih chuanin kha kha pawimawh ka ti riau mai. Nia. Nachina uar sawi ang deuh khan keini pawh ti ve thin tho kan nia. Kan tleirawl chhoh phei chuan a a kan ti ve thin leh nghal a. Mahse i khatih hun lai khan motor kha a tlem a ti mai ang. A safe a safe zawk ka ti chuang miah lo a. Mahse i keini pawh khatiang a ti ve thin tho kan nia. Tun hnaiah phei chuan hei Khawvel te lo changkang tawh a, kan bike te chak tawh bawk sia. Hei a safe lo leh zual lutuk a ni. Tin, kha kan hre vek a, zan lai tunah te phei chuan hei tuikhawhtlang a awm kan nia kan kawmthlangah hian MG Road a awm a. Zan lai dar thum dar li pawh ni se an tlan chak thei lutuk a ni. Hei motor pawh ni tho bike pawh. Exhaust te an la vuah zui a tiraw? Ring tawk tawkin an tlan a tikhan i Kei chu hei tiang ho hi zak se ka tia eng nge ni tunlaiah a changkang a changkan loh thlak duh ang aw i mi ina zirna lamah te an tan laia zan laiah chap ri tawk tawk a slipper nen mawza sei nen khatiang aw khatiang a tlan hi kan la tam lutuk a kan tha aw thalai te hi har a hun tawh ka tia hetiang reng kan awm chuan future kan ni sia keimahni hi a dik khawp mai. Chuvang chuan i eng nge ni thei ka ti ang, hetiang lamah hian insum hram hram ila kha kan lo sawi dang deuhin kan talent te kan thiamna te kan show duh nih chuan a hmun a awm a, a hun leh hmun a awm a tah chuan rawn tel ve se tih kha ka sawm tel nghal ve rawh se. Hlawk thlak hle mai nia. Senior ten in sawina a kha junior tan chuanin an lo en ve ngei tur a ngai ta ila. A changkang chin hi chuan an ti lo. A mawl apianga zu te pawh hi a thawk hna an ti ang deuh khanin i a nih deuh khan ring a. I heng te pawh nei ngai lo. Hei I mean ka bike a ni tih hian hre lo ta maw tih theih tur khawp hianin i tlem kan sawi belh lawk duh chu mahni pawh khanin i Khilai kawm chak deuh lawkah khianin min rawn leh pel fuam i chak lutuk khanin amah kha la tlu zui leh nghal a. Bawihsawm te kha ngai leh a tih ang chi kha aw. Khang kha tih loh hram hram kha a ngai ni tih a hmun kha a awm a ni tih lai kha ka ngai pawimawh a nangmahni pawhin in ngaih pawimawh ka ring a tih kha kan sawi ve leh hrim hrim duh a nih chu. Chuanin Mary Tuithar hi hei kan duat leh bik anga ka zawh leh duh che chu hei enge tunah I lo tui em em ta a ni ti teh ang. I dream a kha national te i dream phai em tih ang chi te engtin nge i practice thin tih te pawh kha kan hre chak a aw. Ang te kha mi han sawi sak ve leh la. National lampang hi chu keimah tum dan tum danah chuan Pathian zara kan dama rem a tih nih chuan a awm hun hunah hian tel ve thei tur chuan tunah pawh hei Ka inbuatsaih chho char char ang a nia. Inrinni hei hna kan chawlh ve theih ni angah hian a theih hei hna kan chawlh ve theih ni ah hian kan practice ve thin a hei a rem rem ah a ni chuan practice na mumal tak hi tunah hian kan la nei chiah lo a motocross lampang phei chu chuan hei khawpawn deuh hlek ah mi ram awl ang chi hi kan hmang tawp thin ni chu tah chuan kan practice a. I maw a nih leh tah khan maw i practice thin ta ni national te pawh in ring reng in tun atangin i lo awm ta vawi engzang i tluk tawh khan ti daih teh ang tluk pil nei nuai ang chi te kha tam em. Ka tunpui rup tawh mai. Man down pawh ni lo man down. Ani chuan i sa RS a kha i rawn sawi zauh ta. Anmahni atang khanin eng an skill ang chi pawh ni se kha i in practice pah thin tihna ami kha kan va hre chak ve. Anmahni tlan lai hi ka en phawt a, chuan chumi hnuah keimah hian ka va ti ve leh ta. Anni chuan practice na karah chuan tlan chi ka la ni lo ta, ka speed te la chak thei lo ta. Kha kha an tih zawn hnu an chhut awl lai hian keimahni hi kan tan ve leh thung ta. Chumi karah chuan Chumi kha mi lai chu insiam tha dang a, i chhut dan, gear thlak hun tiang chi kha min hrilh thin ta. Tiang chuan kan inzir chho, min hrilh leh leuh a. I future a bright lutuk tlat chuan maw. Mizoram chhunga sofa zawrh tlawmna hmun Everhome ah hian a man to atanga a tlawm duhthlan tur kan kawl e. Kan duhdan leh inchhung milin a rawng leh a size a thlak danglam theih bawk a ni. Min dawrtute tan EMI hmangin Aizawl khawchhung kan pe thei a, Mizoram chhung hi credit card hmangin installment in kan pe thei bawk. Min dawrtute tan parking tha tak kan nei bawk a. Everhome, Bawngkawn Lunglei Road, near Ather Showroom. RC Mobi World, Mobile brand chi hrang hrang zawrhna, TV leh mobile accessories engtik lai pawha discount na, EMI leh installment in AMC chhung leh Mizoram chhungah a pung awm lovin kan pe thei reng e. Mobile phone camera tha, gaming atana chak tha ber ber. Signal awm thawt lohna hmun pawha signal man chak chi phone, battery tlo leh charge chak, waterproof chenin company warranty awm thlap kan pe e. RC Mobi World, Chanmari, Bethlehem veng thlang leh dawrpui. Kan zawh leh duh cheu chu umm tunah hianin kha Mary pawn a rawn sawi ta practice na hmun hma kan nei tha lo tih lai kha beng a verh khawp mai a. Tunah hian hemi Aizawl leh a chheh vel pawh lo ni ta se kan inkawmna Aizawl a nih avangin Mizoram chhungah hianin practice na hmun tur hma hi A awm lo hrim hrim nge tih kha ka zawt duh cheu a, chuan hetiang kan in race theihna tur ang chi kha chu kan lo hriat dan chuan in tuirial ah khan a awm thin ni khan kan lo hria, chuan tunah hian a thar deuh khan khumi Lengpui lamah khan a awm tih deuh te kha kan lo hria, enge khami kha min han sawi zau aw Sir RS atangin tan leh phawt mai ang, sawi zau kan practice na hmun hma kha awm lo hrim hrim a mi. Nia circuit Tih kan neih chhun khu chu khu Tuirial Airfield khu kan hre vekin ka ring a, an lai tang tawh a kha ni chin a kan sawi kha 2004 chho vel tang tawh a ih thlawhna tum tawh lo atanga ti chuan race nana hman khu a ni ta chuan tikhan association pawn khu bak nei hek lo tikhan hmang char char ta vawiin ni kumin thleng hian a la hmang ta. Chuan circuit bik chu Lengpuiah chuan chu tunah khuanin track puitling pangngai national event te pawh thleng thei tur khawp khu chu siam mek a ni a, la zawh lo a ni a. Chuan chu chu ni ta chu pawh chu practice nan la hman thei lo a, practice na chu circuit bikah phei chuanin chu tuirial chu ni deuh mai ta, tuirial airfield hlui khu. A sirah khuan motocross kha track kha laih chawpin a awm thin a, kumin nikum khanin Sorkar khan engtia hman atana ti nge mawni khu an nawr zawl vek a kan motocross track te kha motocross phei kha chu ka kuminah khulai tuirial ah race na tur a awm lo a chuanin brigade field ah khan motorsport association khanin a siam chawp kha a ni ta chutiang vel chu kan nia motocross hi chuanin a bak chu practice na tur Tak phei chu motocross hi feh kawngah kan tlan a, vai bawng chaw phur te nen te an tawk leh thut zel a, den duh khawp mai a, a then lungphur motor lian tawk te hmu leh thut a, fimkhur ngai chutiang vel chu kan off road practice dan ta chuan a zawl tlem a zawl awl deuh veng pawn deuh eng nge ni tun hnaiah phei chuanin sawmi kan veng mawngah sawnin chite chite chhak deuhah sawn ih. Bethlehem veng thlanmual ram tur niin ka hria an nawr fai hun a chu chu practice nan kan hmang ve thin a tiang vel chu kan nia kan a rem tiang kan off road pah hian feh kawng vela kan tlan hian a zawl rem lai ih kan melh char char a chuanin a rem chang e kan tih ah kha kan va tlan kual a chuanin a leh pek ah pawh ti kha ah min hau tu an awm lem lo chuanin kan va ti leh ngar ngar a chutiang khawp chuanin kan bei ngawrh ve a ni chuan. Kan a hmun hma kan neih that lo ngaihtuah chuanin circuit te, motocross te, national te, North East event ah engkim ah hian trophy hi Pathian khawngihna zarah hian kan la hnem tawh. Tunah in nei tha phei lo chuanin ih rider hi tunah hian kan tam anga ih feh chhuak kan tam anga trophy pawh hi kan lak hnem tawh ka ring racing hi Mizo fate tih chi tak a niin ka hre leh nghal a. Kan zu kal dek dek a kan la ve thei mai zel a, a kal tharah te pawh a ni tho. Kan hun lai bakah tun hnuah pawh a ni tho a, hei national rider tha tak tak thar kan nei tawh leh nghal a tunah pawh. Chuvang chuanin practice na hi khu circuit chu lehlamah chuanin van nei Letling zawk dawn track puitling pangngai chu siam mek a nia. Motocross hi engtin nge kan awm ve dawn ni? Hei Amoy Hero hianin min promote hneh em em a, sawi kai lawk ang. I Monsoon Challenge keimahni ho hi event organizing committee ah i an race organize hmasak ber khan kan tel ta a, podium lawn kha Committee a tel ve, event organizing committee a tel tur min lo ruat ve rui ringawt a, inhre lawk pawh kan ni chuang lo ta. Tlan thei ve deuh, experience nei deuh ah min ngaih ve vang khan hei Sir William-a te nen hian chuan motocross bik kha kan ral tep hman a, Mimsa i race ah khan tlan tur te kha kan tlem tawh khawp, expert phei chu sawm te kha kan tling tawh mang lo ni. Chuanin Amo Hero khanin tikhan anmahni eng nge ni Hero product bike Xpulse off road bike a lo ni bawk nen khan promote a lo remchang chho nen khan tikhan kan tang chho ho a tikhan motocross rider phei chu ih tuna monsoon challenge kan tih a ni lo pawn kawngpui lamah Kolasib ah kan field ah kawngpui lam field ah kan zun ania tum thumna a ni tawh nghe nghe a Champhai ah nikum ah kan nei a chuan Aizawl ah Tikhanin Vawilina a ni tawh zawk a nih chu. Vawilina aw. Tuirialah, Thenzawlah, Champhai district hrang hrangah te hian kan nei kual thei a. Chu chu Amoy Hero te motocross bikah phei chuanin an zar ve tak liau liau a ni. Rider hi hei Mary te pawh motocross ah hmain chu a lo sawi ta Tuiriala Amoy Hero in an englo kha mi lo hmelhriat chho nghal ta. Tunah hianin motocross phei chu chu rider hi expert phei chu kan pung nasa tawh a ni, sawm chu kan pel tawh. Mahni khuangpui lama a mawi monsoon challenge kan zu nei pawh khanin rider entry kha vaiin class zawng zawng rider hrim hrim kha 83 vel kan awm. Aw a hlawhtling lutuk chu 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 track practice na mumal nei lo chung pawn chutiang khawp chuan kan hlut a neih Hmun rem tha deuh khawi lai emaw tilai tute emaw niin hmun rem deuh an eng deuhin i permanent a practice ve thei tur hmun rem field lian vawk lo single trail ringawt in race na tur ni lo practice na tur hrim hrim ang te pawh hi neih ve chu chak awm khawp mai tunah hian kan changkang nasa ang kan tham chak ang ka ring. Kan sorkar bank te pawh thleng turah ngai ta ila tawh kan in mamawh ang chi tin national thleng a i enge vat thleng thei tur kha chuan practice na hmun hmai nei miau lo kha chuanin hetah a thenah chuanin ka ti thin a football ah te pawh enge phul lem phahna chu a tam tawh a ni football a kal ringawt kha a ni bik lo va hetah tui dan te in ang lo va chuvang chuanin enge kan kan bikers te ti mai teh ang kan riders te khatiang tana chance kan siam a kha a pawimawh khawp in ka hria tih kha kan sawi ve leh duh a nih chu. Chuanin Sir William-a inzawt ve leh ta ila kan hun chu kan hmang eng pawh nise kan hmang zel tura khan ngai ta ila hei tunah hianin nichin khan Sir RS-a khan a rawn sawi Zuai tawh a, Xpulse tih kha hei keimahnia chuan kan hriat dan te a turu vak lo a, kan rawn khalh tam lutuk lo vang keini chu zawt mi kan nia, inzawh deuh mawlh mawlh hi a nih avangin enge a that bikna riau te a awm a, mi Mary te pawh khan engah an rawn la ve a nia, enge off road ang chi ah te pawh ni se eng angin nge a thatna tih ang chi ah te pawh kha han sawi thleng ve hrim hrim teng tiraw Xpulse bik a kha. Te ka sawi thiam ang aw. I Lawmani lak tluk tluk aw i Sawi awm tak a ni. Engtik kum nge ni kha le tah chuan i impulse zawk khan sawi phawt ang a. Impulse kha hei a chhe tlana tur bik a siam hrim hrim kha a ni ta. A engine phei chu chak lo khawp mai a. I chumi tum chuan R15 te kha hei off road na tur bik khan an siam chawp a engine chak te khan i TVS Apache tih te an hmang a tah chuan ka ka tel ve a ti kum mek ka hre tawh lo Sangti 14 14 chho vel aniang first lap ah chuan a hnung berah ka awm a ka engine kha chak lo bawk se launch na ah khan ka hnung lutuk a ni chuan mahse kawng chhiat tlanna siam na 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 chu tikhan a tawpah chuan pakhatna ka thlen pui a, chuti khawp chuan a tha, a khalh a nuam bik tihna a ni chu awmzia chuan chak lo mahse aw a suspension te a saw a nuam a bike dang aiin tin a khan te lo sang deuh a, a ke te lo lian deuh a chuan Xpulse chungchangah khan Xpulse pawh hi Xpulse chu Impulse a nih hnua eng nge an rawn upgrade na ang deuh a ni Hero. A hma Xpulse Impulse kha Hero Honda ni ta Xpulse chu Hero kut chhuak liau liau a ni ta tunah hian hei Mary te ho khalh ang hi ni ta i hei heng ho hi chu tlemin a rawn sang leh deuh a i a suspension te a rawn upgrade leh a ke te a rawn lian leh hret a tunah chuan India ah chuan a tluk chu a awm lo tih la kan sawi sual lo ang. Aw a ni maw zawhna mawl mang deuh kan zawt teng chu kan lo hmu ve thin a i live tak hian ka la hmu lo cheu a i monsoon challenge te pawh hian next hi ka kal chak na ania kha kan inpuan lawk anga i a hmun ngei a I enge in practice lai te in thlawk lai vel hmuh ka chak a ni. Ka tiang tura in practice na eng angin nge in in skill a kha ka rawn hmu chak lutuk a, amaherawh chu hmun hma kha awm miau loh chuanin kha tiang tur kha a awm ta si lo va, amaherawh chu a rem chuan enge in thian te nen te pawh lo ni ta se. Monsoon challenge hi a mawi hero hian an buatsaih leh ngei tura ngai ta ila i chung hunah te pawh Zanina kan request duh che cheu chu min tihpui thei ula in in skill vela kha enge ka hmu chak ani chu khang chi te kha a rem theih a rem chuan tih kha kan sawm hrim hrim cheu a chuan zawhna mawl mang deuh ka tih khan ka lut dawn a heti in thlawh deuh fua fua hian ti teh ang i chak deuh pawh lo ni se engemaw in han thlawh emaw i hetianga in awm hian mawng zatna ang chi kha awm lem lo mai tih ka rilru in lo lang te in han tih deuh fuh ang chi in ka rilru ah chuan a mawng hi lo za nghal a hetia an en mai pawh hianin tlakna tur tih ang chi vel tin in lo practice na pawh ni se khatiang tih sual pal te kha in nei ve tawh em tih te pawh chet chhiatna thleng te pawh khanin sawi teh ang Sara race atangin tan leh ang. Mawng hi a za duh dawn em ai. Tihsual a tihsual phei hi chuan a za leh zual a. Kei phei chu a ka ri suai thei ang reng a a ka in bin ngun khawp mai. Nang awl awl khawp hian tlak hi kan nei nia. A bawk khup reng a thawk a. Kan en thlawk hi tia a ke hma leh a hnung a rual a tum emaw a hnung zawk tum hmasa ngei ngei ngai. A hma zawk a kan tum chuan tian kan in bin chhunzawm deuh mai a. Ka kha ka in bin hi tia kan bawk chhuak a chuanin hnungzang hi a ri nghal awk mai a bike hi hetin lo in bin ve a hnung lam hian min lo vu a kan hnang awl awl a ti khan race lai nih phei chuanin a nat hman kha ni si lo a football player ah an na der an kawm ngawl ngawl te chu e a teuh lo ve kei ni ah chuan pakhat na ni lo hla reng reng a bike kan tum sawk sawk a a race tawh pah na lai chu kan tuai chauh mai a ni tiang vel kha nia i a thlawh te pawh hi nia i maw a pawng pawh thlawh ngawt chi ni lo a tak tak a na a thlawh dawn a position insiam dan tur engtin nge i Handle bar kan vawn ang, engtin nge kan in rah khalh ang tih vel zawng zawng kha chuanin a speed maintain dan tur engkim kha hei a technical lutuk ta i thlawk satliah hi an tam a kan thian te a ngam ve em te a thlawk a an ngam khawp mai ngam chu mahse an in bin tlangpui a an in bin lo leh an in bin lo leh an bike atang hian an mahni an vawr chhuak suau a an tla leh hi chu an awp ngei ngei ta chutiang vel chu nia i Pawng pawh bus a ngam vak chin chuang lo. Aw fimkhur a ngai hei practice tam kha ngai ta. Sawi belh duh awm em ta khan han sawi belh teu. A a rem pakhat dik hrim hrim pawh ngai a entir nan a pawng satliah khan a thlawh ringawt thei lo ta. I a track siam tu te emaw khati ho khan khami a jumping face an ti mai ta khalai kha a dik ngei kha ngai ta. Tin I a lo sawi ang deuh khan a phur phur in a rawn tlan hi chuan an thu an lo thu deuh ngei ngei bawk a, an lo lo hlau kha hetia an thu a zawk in compress chiah kha ti hian spring ang hian mawng hi vawr chhuak thin ta chu bike atangin an tla thla daih thin a ti hian an tlu nual tawh mai. Mary tluk hnan tawhna ang chi kha i nei ve em? Ti daih teng practice na pawh ni se. Tuna thlawh in sawi in sawi zawh vek ah chuan Khawmi chite thlan mual tur an laih ah an ti ah khuan race kha a hnai tawh sia practice man dang khan awm si lo mahni ka zu practice a chuan ka tlan ka tlan taksa lung kha ka thlawk ve ngawt a ka bike in min thil a ka bike ka chawi zo leh ta bawk si lo mawngchang in ka tawt che hrim hrim a ka haw ve thei hrim. Ka ti kha a tam dawn riau in ka hria. Tin hei kan senior zawk ah te Sir RS leh Sir William a te pawh bike te hi a chhe duh viau lo maw, chhe tam in ti chhe hnem viau lo maw, practice na nia maw in va tel na ang chi pawh ni se khang te kha sawi zau zel teh ang. Khawp mai a chhiat thu ah chuan kan siam a chhe deuh reng a tha hman mang lo reng. A hau tak khawp mai a, a part kha a thar leh reng ngai a, sum chen pawh tam tih lehlamah Pathian zar mahni ka siam thiam avang hi kei chu tiang ka va hung leh nawk nawk a, race naktuk race ni se zanin angah te tikhan kan tlaivar deuh thaw te kan siam nawk nawk a, tu ah kan tlan leh mai a, tiang chu nia a hau tak khawp mai i bike a tlo maw a chhan chu off road ah chuanin i An kawng a lo chhe sia, a sawt nawk nawk a, bike kha a chak thiang ber a, kan hrawm ve tho bawk sia. I khua a lo chhiat a, chir diak ah phei chuan tui te a lo lut a, tikhan a tlo hlei thei lo. Tun hnuah chu chu i tun hma phei kha chuanin impulse kan hman thin lai phei kha chuan i A chhe nasa a tlo lo, kan lo a chak si lo a, kan tune belh ta, parts quality tha si lo a, tiang khan nia tunah chuan Xpulse hi upgrade hi Xpulse 4V kan tih ho tuna kan hman mek hi te pawh an khalh ni phei chu sang chi ho kha khalh leh nghal a, kei chu ka la khalh duh reng reng lo sang kha maw a del a na lutuk a ni chu sang a khalh ngat kha a ni ve a, kei phei chu race apiang in hniam chi zawk hlir ka la hmang ta, heng chu company lo an lo thuam tha tawh a hei tunah chuan a stock Deuh tlem te engine khawih vak lo a hman phei chu a chhe ngai tawh mang lo zawk ta mahse keini chu expert level leh open class vel tlan tur chuanin a ai chak deuh hlek company siam ai chak hlir kha khalh kan duh sia kan lo siam chawp ve helaiah tiang ah tak khanin a tlo chu tlo duh lo khawp mai a a tlo lo dan leh a siam reng dan chu ka thlang a mi khu zawh chi viau ang race apiang hian a bike a siam a chu chu amah hian sawi se tlek a sawi sak dawn. Tlan hman miah lo race bike. Expert class chu hei an phakar bawk si maw? Thiante ai chak hret a siam ruk zel kha ngai bawk sia, a chak hret lah khan a chhe duh bawk sia, a tawpah chuan hei kan in rawn leh nge nge tikhan kan ka bike hi a ding tam zawk tih ka sawi sual lo ang. Race hma hi chuan a bike hi a tlan chak thei lutuk a, race hi a hlau a bike hian race hi a tlan hman lo thin. Race day ah chuanin spare part a chhuak thei hram. Mi bike lak chhuah hi ngai leh thin. Chutiang khawp chuanin bike hi kan khawih nasa a hei chu a duh chak chuak ve thei bawk a, a tlo lo ve duh a ni. Parts quality helai kan hmu tha si lo a, tiang vel chu a ni. A ni maw kan zawh leh daih duh che chu a senior senior pawl in lo nihna ti teh ang. Hei tuna Armawi Hero ina an buatsaih Monsoon Challenge an tih a ti pawh kha naupang deuh deuh kha kan lo hmu a tleirawl thaza rawl thar thaza zu rual khan tam a ni. Tah khanin enge kan thalai te hrim hrim Mizo thalai te hi kan tih chi ni chinah khan in rawn sawi tawh tho nan enge an future hi a bright tawk in in hria em? A hmun hma te han nei tha tai la, practice na hmun te han nei tha tai la, an thleng sang phah in in ring em? In nau te zawk ah hi nangmahni chu thuhran ah lo dah tai la, in beiseina a sang em tih hi kan hre chak. Nia, hmun hma te chu nei tha leh zual phei lo, kan nei tha lo chung pawn tih hi Pathian khawiin a zarah hei kan thleng ve chu nia. Nei tha phei lang chuan tunlai tha lai te hi an van nei leh zual a kei nia in an mahni ang rual ni leh thil tih ka chak a ti mai ang. Tuna ka motocross kan tuina ang phei hi chu upat lama tih lutuk sei pawh a ni lo a, a taksa sawi nghawng hi na lutuk a maw a sawt char char mai a, ih kawchhung that te ngai khawp mai a, thalai te hi chu tunah hian an van neih ka ti na deuh chu hei an platform hi tian hei a awm tha tawh lutuk ta a ni, tin bike ni se tha tawh lutuk ta. Chu nichina William a lo sawi ang khanin hmanah chuan Duke 200 te kan hmang a, R15 te kan hmang a, khang te chu englo tur circuit bike tur ang chi road bike a nia off road bike pawh a ni lo a, tunah chuanin an van nei lutuk ta a ni, an duh bike kha bike tha lei tur a awm tawh a, chumi hmang chuan Tumruhna zawng zawng nen practice na hmun engkim nei tha seng chuanin ih national event hi ih Mizo fate hi kan tam dawn lutuk. Circuit ah pawh kan nei a national tunah motocross ah pawh super cross ah hian Mizo a awm pakhat a awm a sawn ah a kal a ni pawh khan lawmman a zul leh char char a tumruh lutuk a nia keimahni ho bula tia merited tuna sawi khami hmuna practice vek thin kha kan ni ta ani pawh national event ah te khan tum buhna nen lawmman a la mai. Midang pawh hi practice na hmunah ti khan awm tha siang chuanin a hmun nei tha phei lang chuanin bike a tha tawh bawk si. Mahni hriselna zawng zawng in vawng thei siang chuanin tun ai sang hi chu kan thleng ang tih ka sawi ngam. Sir William-a kha sawi belh duh awm em? In naute zawkah khanin. Nia, keini a ti mai ang. Keini pawh ti ve khang lai ila. Keimahni hun lai atang tawha national kan kal hian ka sawi sual loh chuan Podium hi kan lawn haw ve zia tawh North East level ah pawh hian podium kha Nia Pathian zarah kan la nil ngai lo kan la nil ngai mang lo hrim hrim a chuti khawp chuan hei preparation kan neih that loh pawn nih chu aw i Mizo hian road talent kan neih that zia a ti lang chiang in ka hria a bik takin motocross phei chu a ro thap deuh hlek a hei enge nat pawn na lo tih tak ngai chi ang kha a ni ta i a ti tak tak duh tan chuan kei chu I a tha ka ti a engti mai ang kan future a bright ka ti motocross bik ah chuan maw circuit te hi chu tlem in i eng nge ni kha a level hi lo sang leh deuh hret bawk a national ah i kha kha chu ka hre ka sawi thui thei vak tawh lo a chhan chu kan tlan vak tawh lo a circuit chu motocross bik ah chuan i kan future a bright ka ti khawp mai. Motocross hi bakah kan tui tan ve atangin I helai keimahni chhe velah hianin kan ram chhe velah North East ah hian event hi tam lutuk a kal chhuahna tur ih hei hianin min pui nasa lutuk keini pawh kan zuk kal tang tang ta motor in kan inphur khawm a tihian hei kan inzui dial dial a ih chang leh bike ten kan bike ten kan kal a Guwahati te motor pakhat Nagaland te bike hi kan tlan thleng tawp mai ania race turin tiang vel chu kan bungraw phur motor event a tam hrim hrim a ih Hei hi tel tam phei tel heti lai practice na hmun nei loh chu thu hran ni se helai North East event hrang hrangah hian tel tam thei phei lang chuan ih promotion te hmu tha ila back up nei tha ila tel tam thei phei lang chuan tunah hianin ih rider hi kan thahnem ang thahnem bakah lawmman hi kan hawn deuh rengin ka ring. Hei lo duh tawk leh ta ila ka rilru lo lang leh daih a chu mihring nun nena inzawm dana hi ka ti daih duh a, thil reng reng chu addict theih vek hi ania a tha zawnga addict eng nge lirthei ah te pawh ni ta se Mary bik ka zawt ang chenga nangmahni pawn min lo chhan belh ula ka duh a. Off road ah te tlan te tam dawn ta ni tin hei a hmun hrang hrang a relax duh vang hrim hrim a rilru tawt lutuk ang chi te kei pawhin ka hrat lutuk a ih enge hetia video te kan khawih a kan edit a ih rilru a luh theih loh chuan chang chuan han tlan harh leh zuai a bike a street vel a ih Enge relax deuh a han tlan ang chi te khan nuam tih chin te feel te lo awm ve thin ni. Khatiang kha in ngah dawn in ka hria nangmahni ah phei chuan in hmun reh deuh a nia maw khatiang ang chi a thian ho ang chi te pawh va ride chhuah daih ang chi te kha eng angin nge in nun a tih hlim tih ang chi te in nun a nangmahni a danglamna a thlen dan ang chi a te pawh kha sawi thleng daih teng ride lam enge in tlan siak race lam pang ringawt lo deuh khan in a aw Mary. Engtin nge thawh thin? Lehkha zir lai atang khan V4 kan la nei ta maw lehkha ka zir lai khan chuan kan exam tur te hi hei thiam thei lo deuh chuan bike ka la chhuak a ka va tlan chhuak vang vang a minute 15 vel ka let leh ka zir tha leh chauh thin hei chu chuan kar tluanin hna kan han thawk a weekend hi ride ve theihna chance a ni mah hian ride ngei ngei a tum thin a. In hei hmun hrang hrang tlang te lui te kan han kal hian mi ti tho veng a, mai bakah i motocross luh chilh chiah chuan discipline hi lo ngai lutuk a, kan ei leh inah te hei work workout ka te a lo ngai bawk rei mah takin chuan zan mut hma games khelh rei loh tiang chi te kha lo ngai vek a discipline ah hei kan in discipline phah a tha ka ti. Sir te khan eng nge sawi belh duh awm em? In uar ve tho in ka ring a, chu Gauhati thleng thleng te pawhin in zu kal mai ta, hei eng emaw ah chuanin khatiangah khan mihring nun nena a in relate dana kha kan hre chak a nih chu, tah khan eng angin nge in nun a lo tihhlim ve dana kha aw. Keini chu Sunday chuan lui kal tum tawp tih ang kha kan ni deuh a, kei phei kei chu keimah tak hi aw keimah tak hi ih ti mai la mi mal ang zawk chuan eh. Ka hna vang te leh kan lo chhangchhiat deuh vang hian duh ang hian ka ride thei lo deuh hlek a. Mahse Sunday lo nih hi chuan inkhawm phawt a maw inkhawm phawt a inkhawm ban a emaw Sunday ni lo emaw inrinni ah pawh an tho a chawlh chang a nih chu. Ride ngei ngei hi ka ka chak thin a mahse chu sawi ang deuhin hun ka neih loh avang hian ni ta mahse ka ride chhunah hi chuan Aw mah hi ka tum vak ngai lo. A relaxing ta hei lui kam a kal tih te maw tlang lawn tih te a kei ai keini aia ride tam te pawh an awm tho ang thiltu te zing atang pawn a nuam a nuam tih hi chu a chiang reng a. A nuam tih chian zia chu i Tunlaia youtuber tam tak an comment na pawh bike in an tlan a, tlan na hlir ka nia en tur hi tam em em e tiraw. An rawn vlog a tiraw thil hrang hrang ah maw. Keini pawh hi nia lawm kai kan kan thian ho hi thian kawm te hi keimahni rualpui ho kar tluan a hnathawk tawh nupui fanau nei vek tawh hun awl nei tawh lo deuh hlir in ni hlawm a Pathian ni inkhawm banah chawhnu Inkhawm ban vel angah hian tiang an chhuak a, picnic type in tiang ni phei chu then phei chu kar tuan a dawr a thu tawp. Khawvel dang awm lo hrim hrim tiang te kha a ni ta, then office kar tuan a kal chuan inrinni emaw Pathian hi chawhnu emaw ti khanin kan va ride chhuak a lui dungah ram te kan va bawl a. Chaw chaw kan inpai theuh a chuan a then in vawksa an pai a tikhan an chhum chawp a maw. Lak tawh hrim an an awmzia chu a mawt englo pawh ni tho four wheeler te pawh ni tho tawh ang chu two wheeler kher pawh ni tawh lo ang te chu ih helaia khawp chhung boruak in uap tir ang ai chuanin khawilai emaw eng emaw stress relief na tur khatiang kha ih keini chu kan van nei leh zual a tiang kan bike in a support vek a. Feh kawng i ke a kal thei tawk tawk na kan va thlan leh tawk tawk a, mi tliamna lai piang kha kan va zawng tawh ta. Ka rilru a lo awm a chu enge hei i vlog ni chin a i rawn sawi ang khanin i rawn dah te pawh an awm a, an van hman em em tih ang chi te khang kha a awm a, in sawina atanga ngaihtuahna ka lo neih daih a chu nia a sawi tam apiang hi awi hi chin hi min an sawi tam na na nai chuan a lo awm thin a, marawh chu weekend in tih lai tak te kha a van thianghlim in a van tha em ka ti a. Hei kan lo hmuh dan chu a han hman vang mai mai nih khi hna thawk se tawk tih lampang kha lo nim dawn miah lo tih kha hei an hnathawh ah te pawh lo ni se hnathawh hrang hrang nei kan ni ta kar tawp chawlh ang zia va ride chhuah te kha chu stress relief nan khan tha dawn em a. Ka lo bel lawk ang a, a hman ho chu zan ah khan than an ri fua fua zel. A ni leh tawp ta rawk a. A hman a hman deuh kha chu zan rei a a ri ring thei ang berin. Changkang lo chin maw? Aw chuanin a tawp kan hnaih chho hret hret dawn anga tuna in kawl in bike kawl ah hi ka hre chak daih a hei naupang zawk lo thlirtu tui tak tak te pawh an awm a hang te pawh khan enge an kawl ang leh tih te pawh kha rilru khan a lo awm thei a enge in kawl tin in lo chul nel vel ve tawh ah khanin enge tha in tih tih zawng te pawh khan kawm aw han in zawt daih teng Sara Resa atangin tan lei la aw. Ka kawl lai chu khan a chin a han. Ka sawi tawh a, Karizma, Hero Honda Karizma kha hmanlai bike kha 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 ka la nei ve reng a. Nitin ti hian ka fate school thlah leh hruaina ka la hmang a. Chhangchhe bike atan tho tur a sei a mahse chhuak tawh lo ta tunah chuan. Chu chu ni ta chuanin Xpulse, Hero Xpulse 4V hi tuna hei race nan hetah North East level ah te khawiah pawh ka ken hi a ni ta hei hi off road nan leh chu weekend ride nana ka hman ber a ni ta Hero Xpulse 4V kha tuna ka kawl a chuan Gilia scooter hi pakhat an kawl bawk a Yamaha Fascino hi chu ka la kawl bawk a. Chu chu two wheeler ka kawl chu ni deuh mai. Chuan Mary kha han sawi ve leh hrim hrim la tiraw? Kei chu tunah chuan Hero Xpulse ring pro kha ni mai ka kawl. Nakinah chuanin Xpulse te pawh Sara Race ang khanin Karizma kawl ang deuh kha kawl hlui ve thak in ka ring a aw. I ngainat dan atangin Sir William-a khan sawi ve leh la. Aw keipawh hi Naupang thlah nan, school thlah nan hian Ather electric scooter hi ka kawl a. Chuan ride nan ve thung chuan Xpulse 200 tho ka hmang thei bawk a ni. Kawng chhia ngam viau mi in ti deuh fur mai a hei hi Xpulse a kha. Ai ngam awm luih lo tunah chuan. A nih chu a nih chu. Kawng chhia i hemi kawng chhia deuh pawh an chuang lo long run nan pawh ni se hemi kawng chhe khuar vel hi dim vak loin mahni fit chuan a herh tlang ngam vek ngam a kha kha long run ah pawh kawng chhia chu dim vak ngai lo zira PC khan lo kawng chhi deuh a tih chiam tawh kawng chhia chu ngam khawp mai tak tak in. Ka hna vang hian kei pawh hi silchar ah khan ka zinpui thin a maw. Duke 390 te ka nei thin a hma te pawn chuan mahse Xpulse 200. ka neih hnu kha chuan bike dang kha zin pui enah bawk en tawh lo a innawm hlek lutuk a maw. A ni khawp ang. Nia kha kha chu a tawngtui ngei na in sawi a kha ring tawp meng dawt kha a ni lo ang tih kha. A seat te sei a nge ni tlem a patling deuh tawh tan phei chuan chawhmeh te hawn thei a kal duh. A pawimawh theuh kha chawhmeh lai kha maw. Chuan aw nia kan sawi ang khan hun kan hmang leh deuh nual tawhin ka hria. In ngaih pawimawh zawng lo ngaihtuah vang vang ta ula enge kan inzawh hmai a ni emaw hei chu min zawt tel lo a tih te pawh kha enge in line ah khan kan rawn turu viau lo vang khan in sawi keimah pawn thirtu ah pawh ni se ka rawn zawh awm tak tak ang chi te pawh kha rawn zawh hmaih eng emaw ang chi te pawh kha awm chuanin khatiang leng tel khan in ngaih pawimawh zawng kha lo ngaihtuah vang vang ta ula chumi chhung chuanin hei Ka lawm khawp mai a ti in bul kan tan anga i nangmahni te pawh interview dangah te pawh kan lo hriat danin sawmna neuh neuh te pawh in lo dawng a marawh chu tawngkam ka thiam lo sia tih bakah a ti lo mai ang tih in lo hnar te pawh an awm tih kan hria amarawh chu keini tlawm takin mi tlawm tak ti mai teng kan rawn sawm ve cheu a nangni nih te chuan tia min lo yes sak ve hrim hrim a hi hei a hlu ka tia tin Enge rider kan tih ang chi a hming rawng kai tur ang chi hrim hrim vawi khat nan in ka hria chuvang chuanin ka ngai hlu khawp mai a he thil a hi he tih kha kan sawi duh bawk a chuan nichina ka sawi ang khanin in lo ingaihtuah tawh tho tura ngai ta ila ih monsoon challenge leh ah chuanin Lamo hero ten an tih leh chuanin In tlan lai, hei enge in show off lai ang khan in ti ho lei la, in thiante zan inah hian in rawn kal thei lo te pawh lang lo tur ang chi te pawh khan awm a, chung te nen chuan ko kim zawk te pawn ni ta se tih ho leh ngei kha chak awm ka ti a tih kha kan sawm zan inah hian mipui hriat lai in sawm lo hi chuan in lo peih lo ang tih te kha la awm a, kan sawm cheu a ni tih kha kan sawi duh a, chuan Sir RS a, Aw, Sir William atangin ti ve thung ta ila, eng emaw lawm thusawi duhna te pawh ni ta se, khang thleng khan leng tel khanin min sawi sak ula, in ngaih pawimawh zawng ang chi pawh ni se, Mary, Sir RS a tiang khan kan hun kan duh tawk dawn nia. A hmasain hei nangmahniin tianga kan rilru put chhuah, an nge kan rilru put hmang te sawi chhuak thei tura tianga Min sawm hi kan lawm em em a, i sawi ang deuh khan interview tih mai kan nei vak ngai lo a, kei chu khalh chi kan nia, tawng chi hi kan nia bawk si lo a, tawngkam te hi kan thiam lo em em a, a hmasa in lawmtu kan hrilh duh chauh a, chuanin eng nge rilru put hmang ah lo ngaihtuah em em chu ka nei lo mahse che sawi ang deuh khan rider intih hian Mizo rilru ah chuan rider nih chuan hei hnawk kan ni nghal tawp zel a ti mai ang. I min ti hmel hem tu chu kan hre theuh ang chutah kan sawi ang deuhin zan laia mi midang tana hnawk sak a tlan thin tih te heng ho vang hi ka ti lo thei lo a, heng ho hi awm lo se chu i tiang hian kan hming chhe lo ang tih hi ka rinna a ni ve a mahse i A inkhap theih tak tak lo a tih khi a chan chu a mawl mawl hi a zan rei thleng thleng a meng an ni thin bawk sia tlan chak chak an ni bawk sia i ka thalai pui te ka chah duh chu i lirthei hi a tlan chak emaw tlan chak lo a ni maw i fimkhur hi ngai em em a ti mai ang i nunna tan hian a hlauhawm em em a, i kan fimkhur emaw fimkhur lo emaw i tih pah hei kan hre theuh ang a tunlaiah i motor insut avang te chesual chetsualna avang te nunna kan chan nasa em em a, chuvang chuan ka chah duh pakhat chu i eng nge ni engtin ka sawi ang aw. Fimkhur fimkhur leh zuai la tih hi ka chah duh a ka tha lai pui te. Aw enge ni kan lirthei khalh ah hian min mi nunna kan kutah hian an nghat a ni tih hi hre thar leh ila tih hi ka sawi duh a. Tin ka an chin a kan sawi ang deuh khan in tlan chak duh nih chuan ih min rawn cho ula ih khawchhungah hian keini mimsa rider te hi chu an nep thei lutuk te an tia. Kan kan nep vang pawh an lo a, kan tlem a, an ni ai kan fin hret vang te pawh aniang a. Chuvang chuan in rawn tlan duh nih chuan khaw chhungah ni loin a hmunah rawn tlan ula, an lo tlanpui hrep ang che u tih kha ka lo sawi nih chu. Tin, lawmthu sawina ah khan ka sawi belh leh duh chu ka racing tel tir atanga min support char char tu ka nupui chungah thinlung takin lawmthu ka hrilh ka sawi duh bawk a tin eh. kan hemi kan event min siam sak thin tute Mimsa te tin Amawi hero te chungah pawh thinlung takin lawmthu ka sawi bawk a ni e. Mary. Ka sawi deuh nual dawn sin. Pawi lo, pawi lo. A hmasa berah chuan lawmthu sawi na nei phawt nia maw. Hei race a ka tel ve theih hrim hrim avangin hmasa ber Pathian hnenah lawmthu ka sawi deuh a. Chuan ka chhungte hian min support tha em em a. Pawimawh lutuk. Riding gear te hi a tlawm zawk zawk lo ta keini ang tan chuan chhungkaw budget buai rak khawp hian min buaipui a min support a. Ka nu leh ka pa leh Au bulah lawmthu ka sawi a, chuan pakhat leh ah ka tel theih chhan pawimawh deuh chu sar chhan a, a mawi hero nei tu hi ani hian hei min fuih nasa bawk a, thu tha min hrilh a, tawngtaina nen ti ang che tia min hrilh min hrilh nasa em em bawk a ni, a chungah pawh lawmthu ka sawi bawk a, chuan ui lawmthu sawina tur tam lutuk khang zawk a ni se chuan ih ka thalai pui hmeichhia te bike khalh thiam tak tak ih in. In awm ve teuh tih ka hria a, hei social media ah pawh kan lo hmu teuh a, heng hi ih race lampang ah te lo lut ve ula, hmeichhe categories a tlan ho ngei te chak awm ka tia lo ti ve theuh ula. Chuan ka sawi duh leh pakhat pawh chu ruih theih thil tel lo pawh hian a hlim theih tih hi ka sawi duh. A va han pawimawh em. Chuan bakah lawmthu ka sawi duhna pakhat pawimawh em em chu ka tui ve a mahse A va luh chilh dan tur kha kawng ka bo em em a, chuta min support tha em em tu ka unaupa John Wesley bulah khan a bik takin lawm thu ka sawi bawk. Chuan Sarah Reyes a bul tan tu a ni bawk a, tawp khar tu a dang Min sawi khalh vek a, tak a na nge a hmasa chuan Pathian Pathian malsawmna hei kan dawng a, kan dawn vanga tun hun hi thleng thei kan nia. Pathian hnenah lawmthu ka sawi ni se, lawmthu sawi nan tan phawt ila tih tiang hei The Friday Show in hun tha tak zaninah ih kan experience te eng eng emawni ih in u bo tur ti mai ang, mi hriat loh tur ang chi te pawh nen chu tunlaiah te chuan hre tawh hre lo tam tak an awm tawh dawn a, te kha hei min phawrh thar sak leh a, kan sul hnu te sawi chhuahna hun te hun tha tak min siam sak a hei hi a lawm hle in ka hria a. Chuanin nia ka tel tir tang tawhin a chin a ka inkhawm ta hei ka pa leh ka nu te tin vawiin ni thlengin ka nupui te hian min tawiawm tha em em a, min support a chuvanga vawiin thleng thei pawh hi ka nia. Ka nu leh ka pa phei hi chu tun race hnuhnung ber thleng pawh khan min lo la en leh a, an lo la kal ziah lo kal su ka ti pawn an hlauthawng ve deuh hlek tawh a circuit race phei kha chu Ka bansan te kha an lo lawm ru ve khawp mai a, kha leh chin kha engmah an lo sawi lem lo mahse tikhan hlauthawng deuh si khanin min lo support tha em em kha lo nia. Motocross hi hei ka la ti chho ve zel a, tichuan hei William-a te nen hian car race ah kan in el chho ve zel bawk a, nakinah phei chuan bike khalh theih loh hun te pawh a la awm mai thei a, ih car te hi chu tlemin a la ti leh thei a, car ah te pawh kan la ti chhunhawm zawm zel tura ngai ta ila chutiang vel chu a ni a. Ka nu leh ka pa te ka chhungte min support tha em em a chu chu a chunga lawmthu ka sawi duh a. Chuanin nia hei Amawi Hero lampang kan sawi ta sa sa an ni hianin tuna motocross kan luh chilh bikah hian kumin thleng a khal e rally national event kan zu kal ka tih khang te kha anmahni full back up tawp hi nia Mizoram Motorsport Association hriatpuina vekin kan kal ta mahse Chumi piah lamah chuanin a phenah anni hi sum leh pai a ngai hnem thei si a ni hi min support tha em em tu nia tun dinhmun hi anni te pawh a ni vek ta a motocross bik ah hian mahni hian min support tha em em a hei an chungah lawmthu ka sawi nghal bawk ni se chuanin ih nia lirthei khalh tu te zawng zawng a bikers kher ni chuang lo a lirthei khalh tu te nena ih sawi ve duh ka neih chu ih Ka ngaihtuah reng thin a, ka lirthei ka khalh hian fimkhur lo chang eng emaw tawhsual tawh palh chang te chu awm. Amaherawh chu lirthei kan khalh hian kan lirthei khalh chauh ni lo, keimahni chauh ni lo, midang hi kan khalh kep a ni tih hi kan hriat a thain ka hria. Ih kan fimkhur theih pa tawp a kan fimkhur chuanin tawhsual midang tih palh te kan pumpelh thei a ni. Midang fimkhur lo zar kan zo thei ta. Khami ni vang khanin ih midang polite lo deuh te pawh an awm mai thei side tha peih lo tin tun a then phei chu nge ni kawng a hawihhawm lo deuh park tha peih lo deuh ten tlemin han side tha zeuh se leng tha ni mai tur ang chi ka tiang te kha an awm a an awm thin a khang ah khanin ih lirthei kan khalh hianin hei zawl dawl zawk nih tum te thinrim rum rum lo a tiang a. Zaidam zawk nih te tin sawi ang khanin lirthei kan vawn tawh chuanin kan tlan tawh chuanin midang kan kep vek a ngai a ni tih kha kan hriat a turin ka hria. Chuan chu sawi leh sawi hnu ti khan midang kan khek tel loh chuan midang kan kep a ni tih kan hriat loh chuan mahni chiah kan nih chuan duh duh zawngin tlan ila insut bur bur te kha an awm dawn ta avang khanin midang Midang kan tawh tur te zawng zawng kha kan khalh kep ve a ni tih hi kan hriat a tul hle in ka hria tih kha ka sawi duh ni bawk se. Nia lirthei khaltu te hnena ka chah ve duh a nih chu ka thiam ang tawkin ka sawi ve a, a nih chu min lo hriatthiam sak se tih te kan sawi tel nghal ni se. Chuan street racer kan tih ang chi ho kha kan naute ho kha huaisen deuh deuh ho kha khawpawn A khaw pawnah te pawh an tlai hei khaw chhung chauh ni lo a, chhim phei kan ti mai a, tin Sihmui kawngah te pawh a ni ta, ih tilai hian khaw pawnah hianin tunlai chuan khaw chhungah hian tlan lutuk tawh lo zawk a, zan reia bengchheng meng rei fal hi chu an awm tho ta hei chu ih chumi piah lamah chuanin hnawksak ve ti mai ang, ih khaw thenawm ten hnawk an tih deuh deuh hi an awm nual a, ih chung chu a tam zawk hi chu. Race track a lo la tlan ve ngai lo, race track a tel lo hi an la ni chauh ta leh nghal a, khang khang ho kha ah an bulah an la kal chuan min respect ve thei lutuk a lawmawm a nuam mahse keimahni min hmuh vang khan tlan chak hluai lo se tih te kha ka rilru a lo awm mai mai a, tan a nia ih khaw chung khaw pawn an tlan pawn hei highway speed te chu sang hrim hrim a ih tunlai ah kawng a tha tawh a tunlai tuirial tlang dum vel phei chu Zau tawh em em a, tlan a nuam lutuk bike a changkang a tha tawh sia, amaherawh chu zina ka sawi ang khan midang kan kep a ngai a ni tih kha hre reng ila, ih khawpawn an tlan pawn khaw chhungah Aizawl khawpawn leh khaw inkarah ah chuan duh leh lo tlan chak se, side la se, fimkhur se, amaherawh chu khaw chhung an pal tlang dawn, khaw chhungah te kha chuanin speed limit a awm ta, ih mi thenawm khua te hnawk tih loh tur khan tlan dim hram hram se, ih. Insum ve hram hram se chuan an khua pel ah kha duh leh va tlan leh deuh mai se mi mi tan a hnawk lo chin ah maw tiang kha ih inkhap beh vek chen a ni lo a ih khalai te ah kha ih ka chah tel duh ni chu an mahni kha thalai thaza tak tak kan tam a khang kha ih insum theihna kha nei hram hram se tih kha sawi hian sawi lan a rem em a tih kha kha kan sawi lang tel duh. Tin In tha lo za, in tlan chak lo thei lo nih pawn in lo in register anga hei in tha za reh theihna tur tawk kha chuan in an lo tlanpui thei ang cheu. Kan la peih. Kan professional ho hian an lo tlanpui ang cheu tih kha kan sawi belh leh duh a nih chu. Chuanin i ngaih pawimawh deuh kha mi bik a kha chu lo duh tawk ta ila i advantage khan la ve lawk anga hei Sunday kan tih te a bikin inkhawm dawn ang chi vela helmet khum lo a i Henge KTP a ni emaw TKP te pawh lo ni se SAY kan ti ami tih ang chi pawl hrang hrang ang chi tha lai inkhawmna vela helmet tel miah lo a kan han bike te emaw scooty te emaw kan han khalh thin a hi chu a ngaimawh awm em em a, hei hi chu ti lo hram hram ang u traffic rules ah pawh dan phal loh tawp a nih avangin kan himna tur a ni, kan hair style a chhiat avang tur avang vel mai mai a khatiang a khum loh tih ang chi hi chu Ih a changkang lo zia chu vang chuanin khum hram hram ang u tih lai kha ih traffic police a hotute duh dan pawh a ni a tih kha khan sawi tel hram a, tin a tawp nan tak tak chuanin lirthei kan khalh eng lirthei pawh ni se a bikin motor ah phei chuanin changkang deuh motor car changkang deuh emaw motor changkang lutuk atanga bawlhhlawh kha han paih chhuak leh pawp zel a hi chu ih hei hi chu sim hram ang u. I kan changkan lehzual theihna tur chuanin khatiang kha kan tih lo a ngai ni tih kha ka vei ve thin em avangin i lo entute Friday Show family te chuan tih ve miah lo tur ni tih laia kha kan sawi lang leh duh a ni chu. Tichuanin zanina kan inleng te hun tha tak mai min pe kha kan thusawi atang khanin hlawkthlak tam tak keimah pawn ka zir chhuakin ka hria tin thlirtute pawn an zir chhuah ve ngei ka ring a. In hun chep tak karah zanin a hun tha min pek avangin kan lawm em em a, in kal leh zel na turah keini LPS Friday Show te chuan in duhsakna sang ber kan hlan cheu a. Lawm e.